Addicted to You Chapter 21 I sawi dawn nge nia kha mihring i rawih pa lu mam zet kha ka ko lut zawk dawn. Amah en reng pah chuan ka ti zui leh nghut. A taksa awm dan atang chuan a pangai chiah lo tih hriat lutuk tak mai hian a heh te chu a pet leh fan fan zel bawk a. Muangchangin a lam chu ka pan phei a, dawhkanah chuan thu thlain a biang chu ka kut chuan ka nul sak a. A bengah te nen chuan zu chho in a sam karah chuan ka kut chang chu ka rawlh lut a, ka tham sak nghal salh bawk. Ka kut lehlam chuan a nghawng lamah chuan ka zu thla leh a, ani erawh chuan ka tum dan hria ni awm fahran hian ka kut chu a rawn hum bet nghal chawt. Ka nui zui nghal suk a, Jeptha lo sawi kha a dik ngei nih dawn hi. Khawngaihin tawp rawh, i kut hi la sawn rawh, ka chakna min tihchhuah sak lul suh ka ngen a che, a rawn ti tham chal a, a thaw chhuak deuh ham ham bawk. Ka ngaihdam theih nan che min la ngen lawm lawm zawk ang, fiahna tam tak i la pal tlang dawn chauh, engtiang che in nge ka la kai mi zete nawm zet leh rapthlak tak tak i lo thup thin zawng zawng te chu a mal te te in ka hai chhuak bawk ang. Mahse, khur nghal ngawt lo la, chutiangin a harsa em em lo ang. Ngeiawm zeta ti let ve leh kherin ka chhutna atang chuan ka tho chhuak a, ka thutthleng lam chu ka pan phei nghal bawk a. Ka chungah hian eng thil nge mawi tih tak mai le Damian, a hma te kha chuan min duh thin zai sawi thin sia, mahse tunah chuan min hlat tulh tulh a, ka lakah maksak pui pui ni che a, ka thinlung hi a na ve ngawih ngawih asin tunah kha hmeichhia. A sawi zawh hma hma chuan dawhkan chu na zet hian ka chum ri zui pawp, a phu ang zawk leh nghal a. Laura chungchang hi i ka chang khan kam khat pawh chhak chhuak ngai suh. Ni e, a hma kha chuan ka duh thin ngei che lawm. Mahse, khawvel a nia, kei pawh mihring ve tho ka ni. I rilru tihnat nan tur ber kher a sawi lah ka ni hek lo. A thleng ve tur reng a ruat a lo ni mahna. Kan induh a, kan inthen leh thin, tiang chu khawvel nih dan a nia. Mipa leh hmeichhe inkar a thleng ve tur reng a ni. Mahse, ka nunah hmeichhe dang an lo lang a, khang hun ka kiangah dawt nena i lo hman thin kha chu ka theihnghilh vek tawh, ka ti a. Thutthleng hian chhan chu ka ngheng zui nghal dawt bawk. Ni e, kei chuan ka duh thin em em che a, tun thleng pawn nangmah chauh hi ka la duh thin che. Engtiang kawng zawng pawn nei let leh theihna tur che nih chuan thil ka ti thin tih hria. I kianga hun ka hman chhung khan dawt nen chuan hun ka hmang na meuh mai. Mahse, tam takah chuan ka inthlak danglam ve nasa sin. Zan a lo ni a, mipa ka mutpui ziah thin ang te kha ka ching tawh ngai lo a, nangmah vangin ka nun dan hrang hrang te pawh ka thlak thin a. Hmeichhe pangai tak, hmeichhe pangai nun dik tak anga nun ve kha ka tum hram hram thin a. Chumi tan chuan ka theihtawp ka chhuah ve thin bawk. A harsa thin, mahse ka chak nai nia, zawi zawiin kei pawh ka insiam tha a, a hma ang em em kha chuan tunah chuan ka ni tawh lo asin. Ka banah chuan tatu chu awm ngei a, mahse eng tatu nge in zawn ka hre lo, mahse i duh chuan i rawn en thei ang, chutianga i ngai ang em em a sual chu ka ni hauh lo ania. A thusawiah chuan a ding nghet tih hriat zet hian min en chho kalh pah chuan a rawn sawi a, ka tihlohna zawng zawng te pawh chu a reh ta ni mahna. Ding chhuak vutin a kut veilam chu ka la lawk a, tatu chu a lo awm ngei a mahse kan tatu zawn ang kha a ni lo. Mahse engvanga kha mihring Lumama khan Remzuali hming rawn lam chhuak nge ni? A karah hian eng emaw fel hlel chu a la awm ngei ni tih chiang reng mai. He tatu ka neih dan hi i hre duh ni tiraw? Ka ngaihtuahna hre thei ni awm fahran hian a rawn ti a, ka chhang hauh lo. Nang ka tawn hma che kha chuan zan tin mipa hrang hrang ka mutpuiin pawisa ka hlawh chhuak thin. Nang nen pawh kan intawnna chu ka thawhna thin dawrah ngei nih kha. I rawn kal ve leh zeuh thin a, mahse tumai mutpui lem chuang lo a nih kha. Khata ka thawhna khan hetiang tatu hi kan nei vek, i duh chuan i enfiah thei ang. An chhawr ngei kan ni tih finfiahna a ni a, lo bang pawh ni la tih reh dan a awm chuang lo. Min an hriat em avangin a nia makeup ten ka hliah thin ni. Mualpho nawn leh ka duh tawh loh vang a ni ber ang chu. Hei vang hian ka chhungte pawh ka ti mang ang ve fo thin a, zu ka in nasa thin a, ka lung lam hian zual lam a pan telh telh a, bakah ka lung hi chu dah tha ta ila, i laka thil tisual duh tur em chuan ka finna hian a pha lo ang tih nang pawh ni hre chiang ngei ang. A rawn ti leh ta duah a. I thil sawi chu eng pawh ni se fiah tlak a ni nge ni lo chu kan la thlir zel dawn alawm, kal tawh rawh ka ti nghal a. Sawi dun tur kan la ngah bawk sia, engtikah emaw chuan la inhmu lei la ti rawh, i duh leh Laura pawh i lo hruai ve nga a rawn ti a. Ka chhan let beisei tih hria zet hian Ding reng chung chuan min en reng a, chhang ta lem lo chuan lehkha chu ka bihsan ta daih a, ani pawh a chhuak zui ve nghal mai bawk. Ka hmai chu tuai zui phawkin ka thaw chhuak zui nghal hawk. Tak zet hian eng ang thil lian tham fakau nge maw la inthup ni? Ka hriat chhuah tawh nge ka inring a, ka beisei bawk asin. Plan zawng zawng a fail vek, hrep tak hian. Remzuali sawi ang khan amah nena kan intawnna pawh a thawhna thinah ngei a ni a, mahse khatah khan a thawk tih kan inkawp hnu fe ah ka hre chhuak chauh. Ka ngaihzawng hmasa ber a nih vanga ka thinrim zia pawh ka la hria. Awmdan tur te kha hriat a har fu. Ka lakah ngei pawh tatu kha a thup bo a, a sawi ang khan ram pum hian an hriat hneh tawh em avang a ni. Chuvanga Laura hmuh pawh kha duh lo a ni ngei ang. Ka phone rawn ri chu ban zawkin Laura ni vang chuan nui zui sukin ka chhang nghal a. A buai nge ni, amah ka tawn ni hmasa ber a a thiante bula a vin ve tan tan ang chiah a vin chu ka ngaithla reng a. Mahni chuan ka nui leh suk thin bawk. Damian! A rawn tih rual chuan ka ngawi ve ta tlat thung a. Ka chhan lo vang nge ni eng emaw hi a beng ri a. Tinge le a pik reng sia, net a tha lo maw ni le? A ti leh nui nui a. Damian! A rawn tih leh rual chuan, Sawi rawh Duati, ka lo ti ve leh nghal vat. Hahdam hmel zet hian a rawn thaw chhuak nghal ham ham a. Aw, a tha tawh e, englo a nia, i buai viau loh chuan inbe lawk ila, a rawn ti a. Ka buai thin zia hria a, min tih buai belh hi a hlau thin em em zawk a. Kei erawh chuan min ti buai reng se ka duh zawk. Sawi la, i tan te chuan engtik lai pawn hun ka insiam thei, ka ti leh nghal sup. Englo a nia, vawiin hi Murray birthday a nia, nangmah leh i thiante Sangtea leh LB kha lo kal ve turin a duh cheu a, chuan kha Jeptha kha lo hruai tel ve bawk la, a hmu chak lutuk a, a rawn ti a. A bulah a thiannu awm nge ni, Anna min chum tawh suh a ti ve leh reuh thin bawk a. Duati ka chak lutuk alawm, mahse birthday tih vel hi ka lawm teh chiam lo va, chuvang. Phakar suh aw, a hma pawn Hmingbawi birthday lawmna pawh i kal tho kha. Ka sawi zawh hma hma chuan mi rawn tih khalh a, ka nui ta ringawt. Khang te chu nangmah teh reuh ka hmuh vang che a rawn lut ve mai chauh ka nih kha, hmu lo chei la chu. Aw Lalpa leh i sual lutuk aw, phat marna turin min hman tum miah suh aw, tak takin a, a phut ve em cheu bawk sia chuvang chu nia Jeptha te kha a lo hmu ve chak bawk sia a remchang em a, i buai vangin ami i lo kal theih dawn lo a. Ka sawi zawh hma bawk chuan pangai zet hian a rawn ti leh a, he hmeichhia tak hi chu aw a danglam ve chiang a ni. Buai lo e, ka lo hrilh kual dawn nia mahse hna nei vek an ni a, an theih loh chuan hriatthiam tum la ka ti a, hlim tih hria zet hian programme an siam sa te chu a sawi a, an mi sawm thenkhat te nen Laura hlimna tur a nih phawt chuan peih lohna pawh kan peih tir mai tur a ni, a hlimna siam sak hi ka tih mak maw ni, khawvela hmeichhe hlim ber ni se ka duh. Remzuali leh hmeichhe dang ka lo chik neuh neuh thin te angin sum a duh ve lova. Ka hna vang hian leh ka company a thawk tur atana ka duh hmeichhe tam tak chhungkaw background hi ka en thli thlai chang a tam fo a, a then te chu neih phu loa inchei leh sum duha sum hmana tur ringawt zawng te an ni fur hlawm a. Bawi erawh sum a mamawh lo a, ka thi pek pawh a man zat a hria a, min pek let leh tum hial a, mahse a ta tura ka lei ania ka la let thei tawh lo. Khata chang khan eng ang hmeichhia nge nih ka hre chiang zual sauh a, a hlimna chu thil dang daih a ni. Pathianin a awmpui reng a, a chhungte an dam that a, hlim taka an awm ho te leh a thiante nen te a kianga rinawm taka kan awm reng chuan a hlim dawn zia thu min hrilh bawk a, kei hian ka ti ngei bawk ang. A kut a vuan tur chu keimah chauh ka ni a, a hlimna siamsak tur pawh keimah chauh ka ni bawk. A thlakhlelna leh a fawhna nuam zet dawngsawng tur pawh keimah chauh ka ni a, thil pek lei tur pawn keimah chauh. A nunah kei lo mipa dang an lutin lang lo se ka duh bawk a, a tan chuan engkimah a hmasa ber nih ka duh a, nih ngei pawh ka tum bawk. A hlimna tur ka lo siam sak thei lo a nih erawh chuan engmah sawi buai tawh lo a inthiar fihlim chiah ka hma bak. Ka hlimna min thlen a, mahse a hlimna ka thlen ve thei lo hmeichhia ka kawp rengna chhan tur chu awm lo. Ka hlimna ni mahse mi inkar tihchhiat ka duh bik hauh lo bawk a. Thinlung hmun khat pu ngei ni ila chu chu ka duhthusam ber a ni. Mipa thinlung hi a sak emaw in lo ti bik ange, mahse na thei thinlung a awm ve reng a, chap lo turah dah bik lo ula, mittui luang ve thei reng kan ni. Mittui tlak te mai mai a mipa lo thlak tia ngaihtuah awm mahse, a sawitu meuh pawh a ruk a chah keuh keuh chang a nei ve ngei ang. Ani te chu mipa nia, rei lo te chu a lungleng ve nga, mahse a reh leh mai ang tiin in inkar thu pawt chhe suh u. Khatianga i sawi mipa ngei pawh khan natna vangin dam thlak hlelh hlauhna chang te a nei ve ngei ang. I kai an hmain i thusawi tur ngaihtuah chiang hmasa thin ang che. Mipa thinlung meuh pawh a na ve thei tiin. Sir, interview tur hmeichhe hming leh mipa hming list te chu kan lo la a, an vaiin mi 20 an ni a, kan thlan chhuah te chu i sawi ang khan naktukah lo kal turin ka ti a. Jeptha chuan file min pek pah chuan a rawn ti a, hmeichhe hming chu ka en thla diat diat a. Ka assistant tur atana tha tur te i lo melh kual hlawm tawh em? Eng nge an an hmel deuh? Cheryl nen khan inchung atangin kan en reng a, a then chu an nungchang atangin an tlak hmel sa. Mahse, hna rawn dil an ni a, kan lo en dan ve ngawt atang chuan kan haw tir thei lo a. Chuan naktuk hian interview na hmunah Cheryl kha a thu ve dawn a, ani chuan i tana tha tak tur chu a thlan chhuah sak thei ngei che in a rinawm, a rawn ti ve leh nghal zat bawk a. Mipa panga leh hmeichhia 15 an ni tihna a ni a, an vaiin enfiah vek tawh maw? Min enthla tura an rawn tirh te pawh an awm thei a, inven lawk a tha ber, ka ti sup. Kan thei ang ang chuan kan han enfiah ve a, rintlak tak vek pawh an nih ka ring hlawm a, i duh chuan nang pawn i enfiah leh thei tho a, chiang zawka chhui leh tura min duh pawn ka ti leh thei tho a. I rintlak tih ka hria lawm, engkim i kuta ka dah chu fel thlapin i ti thin tih pawh ka hria a, ka ring ngam bawk che. Taka, zanin chu birthday party awm dawnah min lo zui ta che, an sawm che a, i kal ngei chu ngaih hmel. File dah thlak pah chuan ka ti a, amah chu ka en chho nghal bawk. Eng birthday party maw? Chutiang engmah ka hre lo hrim hrim, tuin nge min sawm a? A bang bo tih hriat ngawih ngawih hian a rawn ti hu a, ka nui zui suk. Laura te lampang a nia, engpawh ni se min zui phawt la a tha ni mai. Zan lam hna i nei dawn lo bawk a, programme i neih chuan chhulh turin ka duh bawk che. Hmu chak deuh che pawh an awm a, upat a hnu lamah i lak thar dawn riauin ka hria. Ka tih chuan a run hle ni mahna a rum zui ta nghut. Zan lamah tih tur ka nei lo, chuan tlai lamah ka lo hrilh ang che, tunlai chu ka nu dam tha vak lo a, vawiin pawh hian damdawi inah an kalpui dawn a, Lunch ei dawnah ka va thang ve zawk ang Remi tih chuan a rawn ti a. Rem tih lohna chhan tur a awm hleinem, hnai nei loh lai chuan min veng thawng loin i kal tawp dawn nia, hna thil ah lo chuan control theihna che ka nei lo, chuan zanin chu a lo hman tum la ka ti leh nghal zat. Ka hman turah ngai ang, thil dang daih ka rawn luh hma chiah khan Lorenzo khan min rawn bia a, Putlana chungchang kha nia, nang pawn Pasai nen an inbia tih chu i hre tho ang a, Kan tan a tha lo tih hre reng siin hetah hian kan la thawh tir zel thei dawn em ni? Kha thil kha ka lo mang nghilh daih a, ka pa chuan ban lo turin min duh khawp mai a, tutlukna han siam mai dan tur ka hre bik hauh lo, ka thluak ka buai ve nuai mai. Board meeting ko ah rel that a ngaih ka ring, kei pawn amah ka lo be phawt ang a, ka ti a. A sawi ang deuh khan fing viau mah se thil a dawn thui ngai bawk si lo a, a hnu lam tura ngaihtuah thleng pha lo a ni mahna. Kei chu ka rin dan chuan mi hian an bum a mawni le te ka ti hial a, a upa ve tawh ang reng bawk si a, an bawl thiam hneh dawn em asin. Nih te pawh ni mahna, tunah a office ah awm tiraw? Ka zu bia nge, eng emaw sawipui a theih deuh tawh mahna, tun thlengin ka thusawi la ngaithla duh lo a, chuan i hman chuan dawr lamah lo zuk chhuk la, mamawh an nei leh nei loh lo zuk thli thlai ta che, nimin khan an rawn theh lut tlat a ka hriat chu, tiin ka tho chhuak nghal a, ka phone chu ka ban zui nghal vut bawk. Ka nui a za thar leh thut, dawr chungchang i rawn sawi a, ka hrilh ang che ka tia hmahnia aluminium an khawih thar berah khan hnathawk thar pa khan Halkaw tih chhut a tum kha, H kha lo ti tel lo a, senior tawh lamah khan an lo la kawi a fiamthuin an fiamthu sang hlawm bawk si a, a hawi hai asin aw, Dinmawia nen kan nuih chiah chiah alawm, kal pah chuan a rawn ti a, ka nui chhuak ve hawk bawk a, Putlana office kawngkhar inkhar chu muang changin ka pawt hawng a, Ka luh rual chuan tukverh bula inkuangkuah chunga lo ding reng chu ka hmu nghal zat a, au ta lem lo chuan ka pan phei ve nghal zat bawk. Ngaihtuah i nei tih i pha leh hram ange aw? A bula va din pah chuan ka ti nghal sup a, ka tawng chu hriain mi rawn en phei nghal a, mahse rei pawh rawn hawi lo chuan hma lam chu en zui leh nghal daih. I thil tia khan ngaihdam min dil ni lang chuan engkim a fel vek ngei ang. Mahse ngaihdam min dil a hnekin engmah i hriat lo thuin min chhang a, ka tan pawh thuthlukna siam kha harsa tak meuh. Ka pa nena kan mi rin em em i nia, ka pa pawn a ui che a, ban lo tur chein min duh a, mahse nangman ban tura min nawrna a nasa tawh lutuk a ni. Hma lam en ve pah chuan ka ti a, a rawn thaw chhuak nghal ham ham bawk a. Ni e, a dik alawm. Tumah ka dem hran lo ania. An tih tur dik tak an ti vek a. An vaiin company tana tha tur an duh vek a. Kei tiam loin, Huh, a ni lawm ni? Tumah ka dem lo a nia, an duh ang ngei chuan ka bang bawk ang, a rawn ti a. Aih, Pu Tlan, hnathawk thiam tura tet lai atanga min kaihruaitui nia, hetiang thil hi nangmah an i tih pawh ka ring lo, i dik zia fiah nan hun ka pe ang che, fiah ngei tum bawk rawh an ni ho hmaah ngei hian, ka ti leh nghal sup. Huh, i tet lai te i rawn sawi chhuak a, lungte pawh i ti leng rum rum mai alawm maw le, office kalna ah min zui chak ve thei lutuk kha, a pate, tih kher khan min au a, a tawp a tawpah chuan ka hruai leh nge nge thin che a. Mahse, naupan lai hun kan theihnghilh thei tawh lo ang bawk hian vawikhat hmingchhiatna kan tawk tawh nih chuan eng ang pawn fiah mah ila mi sawi zui a ni tawh thin. Tunah ngei pawh hian ka dik zia fiah mah ila ka awm chhung chuan min ring ngam tawh lo ang. Chuvang chuan thawktute duh dan angin ka bang anga, mahse in lam atangin ka theih tawpin ka pui ang che. Share engkim ka lak let sak bawk ang che u, a rawn ti nghet charh. Mahse Putlan fiahna ka sawi zawh hma hma chuan a tawk e Bawia, engmah sawi buai ngai tawh lo. Ka kum a lo upa ve ta zel a, hna pawh midang angin ka tlin lo tial tial a, hetiang anga ban pawh hi a pawina a awm lo. Ka hriselna tan kawng a lo inhawng pawh ni mahna, zan inah pawh i pa ka lo biang a, ka lo sawipui dawn nia, a rawn ti ta daih a. Biak leh ka tum a, mahse office chhungah midang an rawn luh ve tak avang chuan ka sawi chhunzawm tawh lem lo. Pute! Tia hmeichhe awri ka hriat rual chuan ka hawi phei nghal vut a, Putlana leh hmeichhe pakhat chu an lo inkuah vel mek a. I nu in rawn chhuah phal tawh em ni? I rawn kal a? Tiin Putlana chuan a chhang let a, an pahnih lam chu ka pan phei a. Anih chuan ka va chhuak leh phawt ange ka ti a, a lo bu nghut. Aw, taka hei hi ka tunu Muankimi kha i la hria em? In tet lai pawh in inkawm ngaih theih em kha? A rawn ti a, a hma hmeichhe ding chu ka en nghal a, Muankimi, tu Muankimi nge tet laia ka kawm thin chu a ni a. Damian, nangmah maw? A rawn ti hliai a, Putlana nen chuan ka en tawn ta sek mai. Kan inhmuh lohna rei tawh zia hi i van danglam tawh ve i dam tha em? A rawn ti leh a, nui var var chungin min rawn kuah a, Putlana lah chu a la nui ve zui suk leh nghal. Aw, sorry, ka hre ve hauh lo che min hrethiam la, kan inkawm thin anih chuan chiang deuhin sawi la, ka tih pah chuan a darah chuan vuanin ka nawr hla a, ani lah chuan a ngaihna hriat loh hmel zet hian min en zui reng a, a ang ang phuau bawk a, ka dem awm lo ka hre lo miau a ni. Min hre miah lo maw, keimah Muankimi kha, kha Carmela pawh kan kal dun thin kha, chuanin i nupui tur ang te pawn min sawi thin a, min hre miah lo tak tak a mi a, Engtin nge min theihnghilh theih zawk? Hei ka kut a ser. A sawi zawh hma hma chuan ka phone chu rawn ri a, ka la chhuak nghal zat. Laura ni vang chuan min hrethiam tura hrilhin office atang chuan ka chhuak phei a, call chu ka pick nghal vat. Enge nia Duati, min ngai tawh em ni? Ka ti nghal sup a, lift lam chu ka pan phei nghal bawk a. Umm, englo, tunah hian building kawtah ka awm mek a, i buai loh chuan lo chhuak lawk la engemaw hmuh tir tur che ka nei a. A rawn ti a. A thusawi vang chuan lift rawn inhawngah chuan lut ta lem loin kawngkhar lam chu ka pan nghal a, ka tlan ti tih bawk a. Mahse, i buai chuan a pawi chuang lo a nia, zanah pawh a theih tho a, a rawn ti leh a. Kawngkhar kawtah chuan dingin ka hawi kual nghal a, mahse awm hauh lo. Ka buai lo khawiah ngei awm, ka ti nghal sup. Aw, hetah garage kawtah khan thingkung hnuaiah thutthlengah khan ka thu a, a rawn ti a. Garage lam chu ka pan phei nghal zat bawk. Eng thil nge min hmuh tir i tum a? ka ti a. A, lo thleng phawt la ni mai, let leh vat ka ngai a, a rawn ti a. Garage kawt ka thlen chuan thutthleng a thu chunga lo hawi kual chu ka hmu nghal zat. A lam chu pan pheiin hnung lam atang chuan ka kuah a, a hnung atang chuan kun hniamin parcel chhungah khan eng nge awm? A beng bulah chuan ka ti nghal sup. Phu zawkin a tho chhuak nghal zawk a, rang zet hian ka lam chu rawn hawi phei a. Nui kiai sukin ka ding kang a, min lo melh zui nghal rawm rawm. Min ti phu lutuk, a rawn ti nghal hlak. Min ti phu lutuk, ti nawn ve lehin a lamah chuan ka phei a. A awm dan avang chuan nui chhuak hawkin ka lamah chuan ka pawt phei a, a hmuiah chuan ka fawp zeuh a, a chalah chuan ka fawp zui leh vang vang. Chhawng thut an ti ang kha i hre ve tawh em? Khawvel ai rawn pian chhuahna a la rei si lo a, i hre ve tawh reng reng em? Ka tih rual chuan ka awm rawn nem pawpin a awm hrang nghal a, ka thusawi chu a run hle bawk a. Kei erawh a hmel awm dan avang chuan ka nui a zual sauh zawk. Vel a che aw, chimawm hlek suh, khatiang tawngkam lo pawh kha ka thiam ve vek, min rawn hnaih lo la ka call kha chhang rawh. Phone chu a bengah nghat leh a, Thutthlengah thu ang, a rawn ti a, ka nui chhuak hawk. A va dangdai dawn ve tiin phone chu ka bengah chuan ka nghat zui ve mai bawk a. Thu hmasa la ka ti ve nghal zat. A chhut thlak rual chuan pan pheiin a phone chu ka laksak nghal vut a. Ka hmeh tawp rual chuan rawn ban zawkin a rawn tho kang a. Rawn ban leh tum rual chuan a kutah chuan lo vanin ka pawm tho rawk a. Ka kuah zui nghal hlu hlu bawk. Ka kiang ai awm reng a, i aw pawh chiang takin ka hre thei reng bawk a, khatiah anga inbiak kha ka duh lo, hmun hranah kan awm a nih loh chuan ti supin a samah chuan ka hmai ka phum a, a kutna lo lam chuan min kuah ve nghal chai bawk a. Nangmah nih kha, i chimawm em a nih kha, khatiang khan rawn ti ringawt lo la chuan keipawn khatiang khan ka ti ngawt bik lo ang che, a rawn ti ve leh reuh a. I phu dawn tih hre lawk ila chuan ka ti miah lo ang. Kha maw? a ti leh tan ta. Thinrim kha chu duh tawk rih la, hetah hian rawn thu teh, tiin thutthlengah chuan ka thu thla a, ka mal chungah chuan ka pawt thu ve nghal zat bawk. Ka tih dan zir suh, hrim hrimin i van lo chhuak rang em em, i office ah i awm lo mi? a rawn ti a, a kut veilam chuan ka sam chu rawn tuai a, a kut chu la kangin ka fawp nghal vang vang. Ground floor a ka awm lai nia ka rawn chhuah hmana chhan, vawiinah i ban a na em? I ti palh leh em? A ban en pah chuan ka ti leh sup. Umm, a mak ra vawiin chu ka buai e ti lo chuan chutiangin ka ti palh miah lo. Heti lam hian thil te pawh ka khai ve a, bakah Murray te in kha a zau hrim hrim a, Tei khan min veng thawng ve a, Zodina leh Joshua te pawh an awm ve bawk a, a rawn ti a. Zodina hming a rawn sawi chhuah vang chuan a kut chu ka hmer zui chawt. Kha mihring khan eng nge la rawn tih fo a? Zan inah lo kal dawn a nih chuan min hmuh in beisei suang che. Ka thlah che anga a haw lamah ka rawn hruai liang che, ka ti zui nghut. Maw? Zodina maw? Eng nge a ni awm avanga lo kal loh? I fair loh em ai aw? A ni te chu ka thian mai mai a ni ka ti tawh kha. A ni pawn bialnu nei ve reng a, a bialnu pawh rawn hruai ve dawn reng a, i thik a ni maw? a rawn ti a, a kawngah chuan hmer salhin ka lamah chuan ka pawt phei a. Ka awmah chuan ka kuah nghal chai bawk a. Ka thik tih sawi nawn kher a ngai dawn em ni? Ka ti zui nghut. Umm, sawi rawh. Nui rah rah pah chung chuan a rawn ti leh a, ka rum zui nghut. A tha e, kha mipa kha ka thik, kha mipa i thian anga i sawi kha ka thik tak zet. I kiang hnaiah a awm a, ka hmuh nih chuan ka hnek lo ang tih pawh ka sawi thei lo. I taksa lo dik leh lek phei chuan ka sawi zawh hma chuan ka ngawi dat. Chuan enge, sawi zawm leh rawh, thik thu chhe reuh pa, ka thian mai mai i thik a nia, i thik thu chhe lutuk, nui pah chuan a rawn ti leh a, a hnute chu ka ṭham zui tawk, ṭe chhuak ṭhatin ka kut chu rawn hum nghal chat a. Khawlai ni hi aw, mi min hmu nge bakah ani kha chu thik suh, ka thianpa mai mai nih kha, kan inbe vak ngai lo, eng atan mah ngai suh, nangmah bak ka duh dawn chuang lo che, A rawn ti a, A rintlak em? ka ti sup. A ni erawh chu a ner nang thung a. Rintlak e, nasa takin a rintlak. Mahse tunah chuan leh leh vat ka ngai dawn a, hei hi en phawt la, i nu min lo thawn a nia, ka la hawng miah lo a, nangmah nena hawn dun ka duh a min enpui la, a rawn ti a, parcel lam chu a thlek nghal zeuh bawk a. Chumi hma chuan eng emaw min tihpui phawt dawn em niang? A, kha kha chu zanah kan ti dawn nia. Aw, ka sawi tum pawh ni leh lo. Bakah Maria in inah min lo nghak reng tawh a, rei thei ka ni lo. Rawn kal pahin lehkha te min lo thawn a, a ti zung zung a. Ka mal chung atang chuan a chhuk thla nghal tharh bawk a, ka lo dang buai ta lem lo. Parcel hi hawng la, a rawn ti leh a. Thuawi takin ka hawng ve leh mai bawk a. Ka hawn laklawh laiin chimawm chhuahin ka hmuiah chuan a rawn khawih leh thin a, man beh ka tum lahin a la awm sawn zui zawk zamah leh nghal a. Kei ai chimawm hi chu a hnehsawh zawk mawle. Mai mai chuan engvanga ka nu hian kan tet lai thlalak rawn thawn che nge ni? Diary nen thlalak frame leh diary lak chhuah pah chuan ka ti nghal hluk a. Ni maw, khawmaw ka lo en ve chin, mahse ehe he thil chu hmahniah khan min hmu tawh a, mahse tinge a rawn thawn le? Mak tih hmel zet hian a rawn ti ve leh nghal zat a. Heng thil rawn thawn chhan che hi pakhat mai zawt lo em ni? Dairy lak kan pah chuan ka ti nghal sup. Ai, zawt lem chuang nang, amah khan kawl ve reng reng la ka duh tia, chuan a hma pawh khan notebook te reuh te min pe tawh a, thlalak bula thu inziak chu chhiara ka ngaihdan te hrilh ve turin min ti bawk a, nangmah hriat tir lo tur chi khan min ti tel bawk a, a rawn ti leh a. A leh ta ngawt thin a, notebook te pek che chu tunah i kawl em? Nge nia in la mai dah zawk? Ka ti ta nghut. Laura Malsawmtluangi point of view. A leh ta ngawt thin a, notebook te pek che chu tunai kawl em? Nge nia in la mai dah zawk? Rawn ti nghut tu chu ka en vat a. Aw, ka bag ah hian a leng tawk chiah a, min pek atang khan ka la ak char char, chhiar pawh ka la chhiar lo. Englo ah ka sawi tur chu a ni em ka hre lo a, mahse nizanah khan ka ngaihtuah a, min kam ve run bawk sia, englo ania, i nu hian mau atan min duh lo. Ka sawi zawh hma hma chuan thinrim tih hriat zet hian ngawi turin min ti zui hrawk. Ka tim zui chawi a, kei pawn sawi chhunzawm pawh ka tum tawh lem chuang lo a, inbeng daih tum tih hriat ngawih ngawih hian vanva dak chungin a thaw chhuak nghal hawk a. Sorry, duh reng vanga vin che ka ni hauh lo ania, a rawn ti leh sup a, kei rawh chuan a awm dan chu chik zet hian ka lo en reng. Umm, ka hria lawm. I thinrim dawn tih ka hriat lawk vang ania, ka hrilh lawk duh loh che. Nizanah khan mut hmunah khan ka ngaihtuah chhuak ringawt a, mahse, ngaihtuahna mai mai ania, chutiangin ka ngai thutak miah lo ania. Kan boruak a ruk taka chang chun tih zangkhai tum chuan ka ti leh a, mahse, keimah zawk hi ka tawt zual sauh zawkin ka hria. Ka nu in a duh lo che nih pawn ka nei lui tho ang che, duh leh kan tlan bo anga, tuma min tihbuai theih lohna hmunah kan pahnih chauhin awm ila, chu chu duhthusam a ni mah zawk. Engang pawn phal lo mah se ka nei lui tho ang che, a rawn ti nghet char a. A thusawi lai reng chuan a mitah chuan ka en reng a, tihderna pakhat mah ka hmu hauh lo. Ka kut chu rawn lahin a hum zui vang vang a, a hmai zawnah chuan la pheiin a biang chu min dawm tir a. Chutiang em em chuan i ti thei lo ang, keimah vang ngawtin i chhungte hlamchhiah tur a ni lo ti miah suh, ka ti a, rum zui ngawtin ka hmuiah chuan a kut zung chal chu rawn nghat zat. Engmah sawi bel tawh suh, khatiang thu kha i sawi leh dawn a nih chuan tunah la la hian ka ru bo nghal ang che, a rawn ti nawn leh sup a, tawng ka tum leh hram a mahse a lu min thin khum ngut. Ka nu leh ka pa, ka chhungte chu ka tan an pawimawh lutuk alawm. A tirah min rawn hmasa loin Pute te nen ka nupui tan an lo hual lawk che a, ka lungawi lo hle bawk. Ka hmu tir atang che khan ka hmeichhe duh zawng a ni lo tiin Putlana bulah khan ka sawi che a, derdep hmel lutukah ka puh bawk che, a rawn ti a. A thusawi vang chuan ka ner zui nawng a, ani lah chu a la nui kiai suk leh nghal. Chutiang ang em em hmeichhia chu ka ni bik lo asin le. A teh fahran chu chuan a, chutiangin ka der dep bik em em lo ania aw. Dawt min hrilhin college kan kal rual thin tih ten i insawi vel a, a ni leh tawp si lo a, ka ngei zia mai che chu. Ka ti chhuak ta vak a, a nui chhuak nghal hawk hawk a. Nangmah ka hmuh chak em avang chia ka ti ai ngai thei ang. Chuan ka hmu zing tial tial che a, hmuh reng che ka chak tual tual a, hna pawh min thawt that tir thei lo reuh a. Putlana khan ka hmuh hmasak ber ni che khan mi pakhatah famkimna zawng ngai suh tiin min hrilh a. Mahse, famkimna zawn ngai loin min ti famkim zawk a, hmeichhe der dep hmel lutuk a ka ngaih leh ka duh ngai loh tura ka ngaih hmeichhia chu tunah chuan ka hmangaih ta a, ka kianga awm reng turin ka duh bawk a. A rawn ti leh a, sawi zo lo chuan ka hmuiah chuan a rawn fawp nghal vang vang. Hmangaih tih kha i sawi em? I sawi tiraw? Ka ti chhuak hawk. Ka beng chheri nih loh chuan a sawi chiang a ni. Ka sawi lawm, i beng chheri ni lo bawk. In tea kan riah dun hmasak ber zan khan ka hmangaih daih tawh che. Chuan ka hmangaih che a, ka kianga awm reng turin ka duh bawk che. A rawn ti leh a, ka mittui chu a tling pam mai, tawng chhuah tumin ka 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 ang a, mahse engmah ka sawi thei lo. Amah chu ka va kuah ringawt a, ka mittui chu a rawn luang thla ringawt bawk. Ka awm lai rengin a nu bia a, diary leh thlalak chungchang min thawnna chhan te chu a zawt miah lo a, mahse a awmna erawh chu zawt thung a, Damian-a nu erawh chuan tha takin ka hnena rawn thawn thu chu sawi ve leh mai bawk a. A chhan a zawh lahin lehkhabu te min pek tel ah khan a awm thu rawn sawi a, ka la chhiar miah lo. Damian-a'n Jeptha ko thlah a, Murray te ina min hruai phei turin Murray te inah chuan kan lut a, chawhma lam ai khan an lo buai tawh zawk tih ropui vel a tum lutuk hi a nu te pawn an hauh phah zawk a. Mahse amah tak phei kha chuan tun bak chu ka upa ve tawh bawk sia, birthday lawm pawh ka phut tawh lo ang, chung ai chuan pawisa ka khawl tawh zawk anga a ti tak kha mawle. Awi, i van rei tak, hetah dah tur a awm lo a, kan lo nghak char char tawh che lawm, call i chhang thei bawk si lo, phone te kha en ve ta che. Min hmuh rual chuan a rawn ti nghal vak a, chhang ta lem lo chuan ka thil ken chu dawhkanah chuan ka nghat thla a, min chah tam em a nih kha, ka ti ve leh hram bawk. Chu pawh ni se, ah, Damian, i buai emaw tia i lo kal ve leh hman a, mahse pawi lo, thutthleng chawi sawn tu ah hian i tha ang, a ti zui leh nghal zat. Remchang hi lo zawng ve hman ziah. Jeptha ka lo hruai a, amah biak tlang nel pahin va ko ta che, i hmu chak tawh bawk a. Damian-a chuan a ti ve leh ta kher a, Murray hmel chu chawp leh chilh hian a inthlak danglam nghal ka ti mai, a mitmeng te chu a de nghal sawr sawr ni berin ka hria. Ni maw? Ui, ka va kal nghal tiang, Laura, in hnuaia store room ah khan parcel chhungah nizana tleivara ka siam ka sawi kha a awm a, lo zu en rawh aw. Ui lawk, ka makeup te hi a chhe tawh em? Min han en teh u. Phur tih hriat ngawih ngawih hian a rawn ti a, a awm dan avang chuan ka nui tha ngam bawk si lo, ka hmui chu ka hup titih leh thin a. I hmel tha lutuk alawm, va kal rawh. Jeptha chuan hmeichhe makeup hmang nasa lutuk hi a duh ngai lo, i nihna ang khan va lang tawp rawh. Damian-a bawk chuan a ti leh a, a bawl titih bawk sia, a bawl ât thei dawn hial. Awle, anih chuan ka va kal ang, tih hluai pah chuan a awmah chuan a kut a nghat a, a thaw chhuak nghal vak bawk. A lam pana a nu rawn kal chu pawp pahin eng emaw a hrilh phei a, an pahniha en pah chuan ka nui chhuak nghal hak hak. Enge khatei tih der kher a, thu dik tak hrilh ve mai ta che, a sam pawr zia te kha i lo hmu lo mi a, a hmai leh kutah rawng a kai nasa bawk si. Damian a en chhoh pah chuan ka ti a, ani pawh chu nui ve suk, a tha zawk alawm, mahni lan dan kha a pawimawh ber, thil dang a inhliah ngai lo, mahse biak chawng erawh chu har ve mahna, a rawn ti a, a sawi dik, Jeptha ka hmelhriat ve tawh chinah a tawng ka la hre mumal lo reng reng, min lo hruai nia ka biak a a tawng tih loh ah kha chuan a tawng vak ka la hre lo reng reng, mahse Murray tawng duh a a zia ve mai ang. Store room ah chuan ka zuk kal lawk ang aw, i lo kal ve dawn nge nia, hetah hian i lo awm zawk dawn. A lo kal ve dawn tih hre reng mah ila ka ti lui leh kher a, ka thusawi lah chu a la run em em mai leh nghal bawk a. Ka kiangai awm chuan ka hlatai awm tur a ni lo ka tih tawh kha, i ban lo tin a palh ta la, engtin nge ni ang? Ka awm chuan engmai tih ka phal lo ang, a rawn ti deuh nghut a, a kutah chuan vanin pawn lamah chuan ka chhuahpui a, pawn lama hmeichhe awm leh inchhung lama hmeichhe awm te lah chuan an la en duh em em mai leh nghal. Hmeichhe ho en dan che kha i hmu em? Nge nia i lo hmu lo der zawk? Store room kan luh pah chuan ka ti deuh hmak. A tu ber kha ngeiawm zet hian a rawn ti ve leh kher a nih chu. Awi, a tu ber kha la ti, an vai khan chil thla tla lo chauhin an lo en che tih ka hmu ve vek aw. Nge nia nangte hian hope i lo pe zawk, i pe chiang a ni tiraw? Hnung lam hawi pah chuan ka ti deuh chat. Duati, nui pah hian a rawn ti chhuak khawk a. Awi le, a la nui thei a nia mawle. Enge, engtin nge tikhan i la nuih ngam zawk a? Hope i pe ti chiang reng, nge nia nang hi duh deuh i lo nei ni maw? Han chauh rawh, ka ti leh hmak a. Inher a kal ka tum a mahse ka banah rawn vuan a, hnung lam atang chuan min kuah a, ka darah chuan a khabe nghatin ka bengah chuan a rawn fawp zui zeuh a. A tu ber kha ngei thik a, sawi la, a rawn ti sup. Thik lam pawh ni lo, an melh dan che kha i lo hmu ve lo mi? Ui, min thlah rawh, ka sawi peih tawh lo, thil ka la dawn, in a haw leh vat te ka ngai, ka ti a. Kalsan ka tum a, mahse min kuah nghet sauhin ka darah khabe chu rawn nghat a, ka kut chu rawn humin a hmer zui vang vang a. Thik thu che reuh bawk si, tumah hawp ka pe lo a, tu hmeichhiain nge min lo melh tai kual vel lah chu ka hre hek lo. Ka mit chu ka hma kal hmeichhe chungah chauh a fu. Chuan nichin atang khan eng emaw tih ka chak hle bawk. A rawn ti a, a kut chu la kangin ka awm chu rawn cham zui salh. Phakar suh aw, kan chho leh hunah khang hmeichhe ho khan an mitsir pawh an lo melh leh che nih chuan keimah hian ka melh puak tawh ang, i hria em? ka ti leh hlak a. Nui chhuak khawkin a bu zui ve nghut. Hrim hrimin i hmeltha leh i pa bik lutuk hi a fair lo, ka ti rual chuan nui chhuak khawkin a ding tha a. Kei pawh chu a lam hawi tur chuan min din tir a, ka ban bulah chuan rawn dawmin a rawn kun hniam nghal run a. A mit ko chu san ak pah hian chuan sawi zel la a rawn ti sup. Chuan i hawt bawk a, mipa thenkhat te pawh hian an ngaizawng hial chein ka ring ka ti leh a. Za zet hian a nui chhuak nghal hawk hawk a, Mipa thlengin kan thik dawn tihna em ni? a rawn ti a. Thik tur an awm leh awm lo a thu niang chu, khawi min thlah la, parcel chu ka va la lawk ang. Sawlai lawk saw awm, nizanah a nu ten an hmuh a hlau lutuk a, store room ah a pawm thlak thu min hrilh a, kan rei lutuk palh ange ka ti a, min thlah ve mai bawk a. Parcel an dahna lam chu kan pan phei a, a kil lai deuha bawm lo awm chu ka kut lehlam chuan ka ban a, a bawm a tet tet nen eng nge maw awm le a rit phian. Damian, helai mi hi lo en chhin teh tia ka hawi let chu ka kang zui nawlh a, parcel chungah chuan min nghat thla nghal dawt a, min ti phu lawm, thawm lo nei ve tal tur che nia. En la heta thlalak awm hi en chhin teh, in ina awm nen khan a in ang reuh lutuk ka ti tih pah chuan ka sira thlalak awm chu ka kawk a, ani pawh chuan en zui ve nghal vut. Monday khan a nu kha kan inah lo kal a, nichin pawh khan mi rawn biak a tum a, ka nu hnen atangin a lei pawh ni mahna a rawn ti a, a kut chu ka kawr chhungah a rawn zen lut thut a, ka ip zui nghal chawih bawk a, ka nakah chuan a zut chho a, ka dul nen lam chuan Mah mahse tinge store room an dah kher a, a nalh tehlul. Sawi zo lo chuan a kut chu ka man zui chawt. Maimichhing chungin ka thaw chhuak nghal vak bawk a. Dah chhan te pawh an nei ni mahna, kan hriat ve si lo, a rawn ti ve leh sup a. Thlalak chu ka en leh vang vang a. Chho tawh ang, ka ti zui dat. Amah chu ka en a, chiang zet hian min lo en ve reng tawh. Murray leh Jeptha te hun kan pe ve lawk dawn lo em ni? I thiannu tan i duhpui bawk si a, a rawn ti leh a. Ni tak, mahse ta awm reng pawh hi a ni chuang lo a, pawnah te emaw kan awm anga chuan a rei deuh. Ka sawi zawh hma hma chuan ka hmuiah chuan a rawn fawp nghal chawt a, ka hmui hnuai lam chu a liak zeuh bawk a. A hun lo pawh ni mahna, insum theihna ka tlak chham zia pawh i hriat kha. Ka hmui bul chetah chuan a rawn ti thawp sup a, ka bra chhungah chuan a rawn zen lut thut a. Thaw chhuak hakin a mitah tak chuan ka en a, keimah zawk chuanin a hmuiah chuan ka han fawp hmasa ta zawk a. Nui sukin duhthaw zet hian min rawn chhang let ve nghal tawn tawn a, a kut chu ka taksa ah chuan a vah kual tir ruai bawk a. Ka malah chuan a kut nghatin a cham zui leh tawk zel bawk a. Ka kekawr hak kawnga a kut a nghah rual chiah chuan pawn lamah Murray chuan min rawn au ri ka hre nghal zat. Hrep tak hian ti zui hlukin ka hmui chu a pet leh zauh a, a awmah chuan ka lu nghatin ka thaw chhuak nghal ham ham a, kan pangngai lo dun tak zet a ni. I thiannu hi dah that la ngai dawn a nih hi, ka sama rawn khawih pah chuan a ti zawi nghut a, ka nui chhuak ta hak bawk. Laura! Vin zeta Maria-in a rawn tih leh rual chuan, Aw, enge hetah kan awm? ka ti ve ta vak a. Ka dak chhuak a, Damian-a chuan ka biangah chuan a rawn dawm nghal vut a, a sa zui hat hat thei. I biang a sen tek mai, i duhawm lutuk, i thiannu rawn kal lo se chuan ka ei zo vek duh ngei ngei ang che, a rawn ti zawi sup a. Thil thleng avang vek kha lawm, ka biang a sa vek, ka ti a, nui suk hian ka mitah chuan a rawn fawp zeuh a, kawngka inhawng thawm a rawn awm avang chuan ka chhutna atang chuan ka chhuk thla nghal tharh bawk. In van rei em em, in haw maw ka ti hman alawm. Parcel bawm khat la tur mai maiin hetiang chen chen a rei awm a ngai ami? Rap thlak dun lutuk. A rawn ti zui hlak hlak a, Damian-a erawh chu bang ngheng hian kekawr ip zen chungin a lo ding reng a, parcel chu a la pawm thlap zui. A pian hmang i sawi dan kha ka theihnghilh a, kan zawng vak alawm, i dahna ho ropui si, thil dang daih, Jeptha chu i be thei em? ka ti a, Jeptha hming han sawi lan tawh hi chuan amah hi a thar vur ni ber hian ka hria. Aw, ka biak apiangin tha tak takin min chhang ve ziah a, ui a aw pa zia chu maw, a aw thum si, ka rin loh lampang daih ni, a hma khan hre tawh tho mah ila, Chuanin teh, ka hming te lo hria nih chu ui nuam e, ka a thei mai dawn, a rawn ti ta vak ringawt a. Damian-a ka en phei chu a lu lo thing ngut ngut a, a lo nui ve suk. Hetiang bak baka Murray hlim hmel hi ka la hmuh awm pawh ka hre lo. Tlaiah chaw ka lo ei phei anga insiam sa in ka lo kal ang, ka nu chhuak dawn a, Sheryl lah lunglei lamah awm daih tawh bawk sia, ina awm turin min ti a, nichinah pawh mi rawn call leh tawh chuan ka phei phawt ang, ka ti a. Aw, chu ei kha taka ka nu in hrilh nawn leh rawh min ti a, ka lo mang nghilh leh daih a, chutiangin party awm dawn lo, cake zai hma intihhlimna ho te kha ni mai a, mi kan sawm tlem hrim hrim a, chutianga inchei vak pawh ngai lo ania aw, a rawn ti a, ka lo bu nghat. Office lamah i let leh dawn em? tiin Damian-a chu ka melh phei a, buai hmel zet hian phone chu lo khawih mial mial mai. Ka let chu ngaihmel, hna chin fel tur a la awm a, Lorenzo office ah awm reng tawh bawk a, muang thei chu ka ni tawh lo, a rawn ti a, a sawi zawh rual deuh thaw chuan call a dawng nghal a, sawi rawh tih sup pah chuan pawn lam chu pan nghal bawk a. A van buai thei tak, duang pawn i kiangah hun a hmang tam thei lo a, mahse a hman ve thei chhunah chuan eng pawh tih sak che a, i duhna piangah a kalpui che a, a zui kual reng bawk che a, a atchilh hlum loh chauh che lawm le, I vanei ngawt mai nang hi chu kei chu ni lang a hna chang hian ka ban tir daih ang. Damian a en zui pah chuan a ti a, ni e a buai thei tak tak a ni. A hna khawih tur hi a hau tak ve em a ni. Mizorama aluminium hralh chhuahna zawng zawng ama kut vek a ni sia. Siam chhuahna lam nen ram pawn lam thlengin leh a hna chauh lo pawh thil dang a khawih tel bawk sia. Mahse ka vui lo, a hna nia ka pawmpui vek. A tuina zawng leh a chhungte tana a ti nia a ti lawm a nih chuan ka lawm ve ni mai. Mahse hriselna khawih chhe tur em em chuan a thawh ka phal bik chuang lo, ka ti a. Vannei lel lawl lutuk mai. I hmangaih tawh tak zet a nih hi. I duh ringawt tawh lo a, i hmangaih tawh. I hmangaih ni tih pawh hi i inhre tawp nang. Nakinah nangmah ngeiin hre chhuak teh. Sawi mah ila i awi leh dawn chuang lo, ka lang chho ang, a rawn ti zung zung a. Amah zawk chuan parcel chu pawma kawngkhar lam chu pan phei leh nghal daih. A hna a let hmain intleng min thlah leh hmasa a, mahse a rawn lut kawi tawh lem chuang lo a, ka nu chhuak tur nen chuan kan intawk chiah a, tha taka innghak turin min hrilh a, a rawn let har dawn loh thu nen. Aw, ni tak e, car ah khan Damian-a nu parcel min lo thawn kha a awm daih tak e, mahse notebook te min pek ah khan parcel min rawn thawn chhan kha awm a ti tak bawk a. Ka bag-a note bu awm chu ka phawrh chhuak a, dawhkanah chuan nghatin ka keu diat diat a, Damian Zomuansanga tih lo inziak kalh. A kum zat nen kum 12 vel a nih laia a ziah thenkhat chu ka nuihpui nasa mai. Kum 20 a nih thlenga a ziah pawh chu la awm a, mahse nitin a ziak lo a, a ngaih pawimawh te chauh a ziak. Kum kaw chhunga a ziah chu note bu pakhatah pawh a khat lo a, a chanve ang awr chauh a ni. A thente chu a rei tawh vangin a phek te chu hlui tawh a, a ziak te pawh chu a fiah lo vek tawh bawk. Amah zawk phei chuan chhiar se chu nuih ngaihna hre bik miah lo ang. A ziak thenkhat hi chu ka chhinchhiang a, zanah ka chhaih hrim hrim ang mawle. A tawp lamah chuan he note bu hi tunge ka pek kang tih lo inziak a, midang nena inbiakna ang hian a ziak a mahse amah vek a ni tho. He thil hi ka hmangaih ber bakin a chhiar leh tawh tur a ni lo tih lo inziak leh bawk a. A phek dawt leh chu ka keu leh a, a ziah tawpna ber phek a ni tawh. He lehkhabu hi hmangaih ka nei hunah ka hmangaih ber chu ka nu ngeiin a pe tur a ni a, chu ka hmangaih ber chauh chuan a chhiar tur a ni. Ka thuruk tam tak inziahna a ni a, ani chauh chuan a hre tur a ni bawk. Ka nu ngei pawh thutiam ka lak tir tawh a, ka hmangaih ber hnenah a pe ngei tur a ni tiin He thil hi i dawnga i chhiar a nih chuan ka nunah i pawimawh ber a, ka thuruk leh ka nuna thil tam tak thih hma min vawn himpui tura ka thlan i ni. Ka mawhphurhna i nih angin i tan engkim tihsak che ka inpeih reng bawk. Ka thawk ve ṭek ṭek chhung chuan i kut ka vawn ka thlah ngai lo anga, engkimah ka venghim thei kher lo che, mahse ka theih tawkah chuan i mittui ka tihtlaksak ngai lo ang che. Hmeichhe hlim berah siam che ka tum ngei anga, ka thei lo a nih erawh chuan Kei mipa hi mipa pawh ka inti ngam tawh hauh lo ang. Min hmangaih ve ni chuan he ka thuziak hi pawm la, a hnuaia box ah khuan i hming fill up bawk ang che. Ka hmangaih che ni tih hre reng bawk la ka duh. Ka hmangaih che tih lo inziak a, bracket ah ka ta chauh i ni tiin box eng emaw zat a lo awm a, box tawp berah chuan I hi hawrawp puiin a lo insiak kalh bawk a, a hnuai lehah chuan box ka dana i hming a leng lo a nih chuan i siam belh dawn nia tiin a lo inziak leh bawk a, ka mittui chu far thla ta fep. Box ah chuan ka hming chu ka ziak lut a, mak deuh maiin box dah zatah chuan ka hming chu leng chiah chiah a, ka tap chhuak nghal hawk thei nia. Duati e! tia kawngkhar a Damian-a aw ri ka hriat rual chuan mittui tling pam chung chuan ka hawi phei a, hah hmel zet hian a lo ding a, a thlan te chu a tla phung bawk a. Rang zet a tho kangin ka tlan phei a, amah chu ka kuah chawt, ani pawn nghet zet hian min lo kuah ve a. Ka samah chuan fawpin ka tukhumah chuan a dawm a, min kuah nghet lutuk mah zawk mawle. Ka nu khan min hrilh a, office kan thlen hmain ka rawn tlan let leh nghal. Engkim i lo chhiar vek tawh em? a rawn ti sup. Umm, ka chhiar zo vek tawh. Chuan, ka hming pawh ka ziak tawh bawk asin. Ka hming pawh leng chiah chiah. Chuan, i ka englo i sawi zo thei lo chuan a kawrah chuan ka hmai ka phum a. A kawrah chuan nghet zeta hmerin ka ṭah chhuah loh nan chuan ka heh ka pet nghal fan fan bawk. Oh God, ka van lawm tak em? Kei phei chuan engmah ka lo hre tawh lo a, ka nu in min hrilh a, office a let lo in ka rawn tlang phei leh a, ka rawn hmuhpui lo che a ka ti palh a rawn ti sup. Ai, ai, ngaidam min dil suh, min dil miah suh, min dil a ngai lo a nia, a ngai lo tak zet, ngaihdam min dilna tur chhan tha taka awm chauhin min dil tawh rawh, chu chu i hria ti rawh, hetiang thil ho te ah ngaihdam min dil tawh sung che, Ka ti chhuak nghal chiau a, ka samah chuan a rawn fawp zui leh nghal vang vang bawk. A note bu en pah chuan kum 15 ni changin Putlana khan sumdawnna lama zirpui daih tawh thu sawi a, kum 20 nih meuh chuan rintlak tak a nih tawh thu te nen hemi note bu a ziah laia awm dan te min hrilh a, tap zo che e ti lo chuan ka nui leh vak a, min hmangaihzia thup loin a chezia ah te lantir a, kei pawh hian a rin phak bak a hlimna chu ka pe let ve ngei ang, a la dawn ngai miah lo nen ka peng a, hmun nuam leh hahdam thlak takah ka la surprise ngei bawk ang. Zanah chuan Murray te inah chaw ka ei phei a, Jeptha leh Sangtea leh LB te nen an lo kal mek thu rawn sawi vang chuan tunah pawnah ka nghak mek bawk a. Hmingbawi leh Carter-a chu an lo thleng tawh a, mi dang dang te pawh Damian-a te chauh kan nghak tawh. Cake zai hmain games eng emaw an ruahman a, kei rawh ka banna vangin en diktu-ah ka chang ve dawn a, Murray nu leh pa te nen Mahni tein eng ei lo ngaihtuah neuh neuh a? Tia ka bul chiah rawn thu thla chu tunge ni tih ka hriat chian em avangin amah en leh kher pawh ka ngai tawh lo. Damian-a te ka nghak a, an lo thleng ve tep tawh. Murray ten eng en tia an bulah i awm ve dun ange? ka ti a, hma lama eng awm chu ka en reng a, thlifim rawn thaw chuan ka sam chu rawn chhem leng seng seng a, a vawt deuh titih bawk. Chhang vel an buaipui a, mipa tih tur a vang em alawm, i khua har hmel sia ka tia nangmah chauh awm i duh chuan ka lut leh thei tho a, a rawn ti leh a. Ai, la thu ve rih rawh, mahni chauh awm chu a nuam bik chuang miah lo ania, bakah eng emaw zawh duh che ka nei a, ka ti a, a lam chu ka hawi phei a, thaw lo tum deuh titih tawh. Thu rawh, thil sawi mai mai ang, A hma ang khan kan inkawm tawh lo lutuk ka ti a, nui pah chuan a rawn thu thla ve leh nghal mai bawk a. Ani chuan inkawm ila, i thil min zawh duh pawh chu min zawt la a rawn ti tha ve leh mai a. Aw nia, Glory thihna chu a la rei lo tho a chu, nang pawn hma lam i pan ve zel a, amah kha theihnghilh rawh ka ti miah lo a nia, mahse tia awm reng hi i tum a mi a, rim tak tak a hna thawh a, zana rei tak tak thleng hna thawh ang te, I thiante bulah pawh a hma ang khan hun i hmang thei tawh lo a, heti hi chuan i hriselna khan a chhiatpui mai ang, ka ti a. Min chhang lo chuan hma lam chu a melh ngur ngur a. Min chhan harh em avang chuan ka thusawi te chu a hua maw ka ti hial. Tihpalh ka sawi loh angah ngai mai rawh, ka ngaihtuah vang che nia, ka ti leh hnuhnawh a. Mahse, chhana la awm chuang lo. A pawi hleinem, thihna atangin ka kai tho thei tawh chuang lo a. Hre reng mah ila, ngai mah ila awmzia awm tawh chuang lo a, i sawi awmzia kha ka hria lawm, chiang takin sawi lo mah lah ka hrethiam vek, ka hre chiang bawk che a, nui deuh pah hian a rawn ti a, lei ka chhuah khum ringawt. Ka duh chuan hmeichhia chu ka kawp thei reng, mahse ka hmeichhe duh tak leh ka hmangaih leh tur lo chauh chu ka kawp lovang, mamawhna vang chauha ka kawp chuan an thinlung ka hliam sak a ni dawn a, A hmaah ka nun dan ang kha chuan ka nung thei tawh lo a, chu chu Glory min cha nia tih puitlin ngei pawh ka tum, a rawn ti a, ka lo bu nghat. A dik ve reng, mahse maw thil dang daih, Remzuali tih hmeichhia hmelhriat i nei em? Mahniah ka hmu dun cheu a, khawlaiah hmeichhia kha ka hmelhriat a ang lutuk a, ka ti chhuak ta phawng, dawt tlem nen. Remzuali tih maw chuan hmeichhia nen min hmu dun bawk a, ka van hre mai lo ve, Engtikah nge khawi hmunah nge nia a rawn ti a, a hmel a danglam ve deuh ka rin tehlul nen, mahse pakhat mahin a danglam chin eih lo a nih chu rapthlak hian a rei ve deuh tawh a, ka hre tawh mai bik lo a, mahse ka hmu chiang cheu alawm, Remzual te kha i tiin ka hria ka ti a, amah lah chu a la bo zawk hmel em em mai lehnghal, hetiang em em hian em ni mihring hi a lo inthlak danglam thei? Anih chu Remzuali tih hmeichhia hmelhriat chu ka nei alawm. Chu hmeichhia chu i bialpa bialnu hlui Remzuali kha ania. Chhungkhat kan nia hna chungchang kan sawi dun ni khan min lo hmu fuh palh a ni mahna. I thawhna thin damdawiinah khan em ni min hmu a? Amah zawkin a rawn ti leh lek phei chuan keimah zawk chu ka meng phawk hra a. Min nuih suk avang te chuan ka chil chu ka lem ri nghal khalh. Damdawiinah pawh ka hmu lo che u ka la ti leh hram. Ka awm dan tih pangai ka tum lutuk a, mahse a harsa chalh mai. Ani zawk erawh pawisawi loh hmel zet hian a la nui ham ham leh nghal a, a hmel te chu pakhat mahin a inthlak danglam hauh lo a, ka dik ber e tih ni awm ang zia zang hian a hawi cham vah leh nghal. Laura, ka thusawi tur hi ngun takin ngaithla rawh aw, Damian-a hian a bum. A sawi zawh hma hma chuan motor horn a rawn ri tuar a, rang zet hian ka hawi phei a, Damian-a car chu ka hmu a, car atang chuan a rawn chhuak a, motor headlight eng atang chuan ka hmu thei vek. Ka tho kanga kal mai ka tum a. Mahse Joshua chuan ka banah a rawn vuan leh a, rum nghatin amah chu ka en a, Enge a? ka ti leh nghat. Ka thusawi hi ngaithla rawh, i tana tha tur a nih hi. Damian-a hian a bum che, Remzuali nen an la inkawp reng a, a bum mai mai che ni. Ka thusawi hi awi rawh, a fiahna pawh ka nei, a rawn ti leh a. Ka kut chu ka thing thla a, I thusawi pakhat mah ka awi lo, ka awi ngai bawk lo ang. A chhan chu i thusawi kha a dik lo miau a, Damian-a hian engtik lai mahin min bum ngai lo ang. Tih that pah chuan ka inher a, Damian-a awmna lam chu ka pan phei nghal daih bawk. Rap thlak lutuk, engtin nge dawt chiang lutuka a la sawi theih zawk le? Vawi hnih lai maw le? Ka lakah chuan a mizia a lo danglam tawhin a lo inthlak nasa tawh hle mai. Khatiang mihring kha a ni ngai lo. Engtin nge khatiang em em khan a lo inthlak danglam theih? Nge nia, Remzuali hian ni lo lo hian a lo fuih pawr emaw ni zawk dawn le?